Ka nau thlarau bai hmar Rozuala. Kan chhungkua hi vengkel til khawdai do deuha khawsa kan ni a, kum 12 mi vel ka nih hian ka nu leh pa leh ka nau hmeichhia nena khawsa in ka patea falak kum kawmi a hming ang maia fel Van Lalfela, Mafela tia kan koh hi kan bulah a rawn awm bawk a. Kan unau hi kan inngaih tlang hle a, Mafela chuan Sunday School kal te hi a taimahin kaikim lawmman tawn hi ngei ngei turah a ngai thin. Lehkha pawh a thiam theiin ka nu leh pa te pawn keini ai mahin an duat zawk thin a ni. Zan kan mut hnu te hian khuma mu chung hian kan titi nasa thei hle a. Matei hi ka nute bulah riakin kei chu Mafela nen kan riak dun thin a. Zan khat chu Mafela chu a pang sa hluah mai a. Ka nute kai thovin nachhawkna te an pe a. Mahse a khawsik chuan kian lam pan lovin khawvar lamah phei chuan a rawn kaih ta vak mai a. Kan mang ang em em a. A luah te tuia leh a kan buaipui ngial pawn a kaih chu a reh thei si lo. Khua var tan ek ek tihah chuan a leng awr awr a, a boral chu a ni ta der mai a. A hrilh a hi thlakin kan van tuar thiam lo ngai em, kai tawi tawh mai ang. Khawhar min riahpui te pawn min kian san ta hlawm a. Mafela an awm lo chu kan inte hi ruak huai hian a hriat a. Kei phei chu ka riahpui ber a ni bawk si a, ka khua har leh zual thin hle a ni. Zan khat chu ka mumangah hian Mafela ka lo hmu a, ka u ka ngai lutuk che u asin. Ka kalna tur khi a nuam lutuk, mahse tunah chuan chawlh lawknaah kan la chawl rih a, ka rawn tlawh zawk che a nih hi. A nu leh a pa, a u Mami te kha min lo biak dawn nia, a ti a. Kal leh nghal mai a tum a, kei chuan Mafel min kalsan suh tiin ka au tuar tuar a. Ka kal a hun tlat mai, min hrethiam rawh a u, tiin min liamsan ta a. Kei chu ka tap hlawp hlawp a. Ka nu in min lo sawi lawp lawp a, Buaia ngati nge i ṭah harh teh min lo ti a. Ka harh hnu pawh chuan tap chungin ka nu ka kuah a. Mafela ka lo hmu a, ka ngai lutuk tiin ka la tap fuih fuih a. Ka nu chuan, E, tap duh reng reng suh, Mafela te chu kan awmna aia nuam daih ah a awm tawh alawm, tiin min chul mu leh ta a. A tuk zan chu inrinni zan a ni bawk a, kan mu hma hle a. Zanlai velah harin Mafela ngaihtuah chung chuan ka mu meng reng a, chutia ka men reng lai chuan kawngka lam ri rek hi ka hria a. Kan pindan lam pan chuan Mafela pen ri ka hriat ang chiah chu a rawn pen phei ta thlap thlap mai a. Mafela ngai viau e ti lo chuan ka hlau ru ta khawp mai a. Hlau chung chung chuan pindan kawngka a parda kan zar lam chu ka en phei vat a. Chutah rawn pen phei zelin kan pindan luhna a parda kan zar chu a rawn keu ta da da a. Mafela ngei mai chu parda keuin a rawn dak ta ker mai a. Ka mumanga ka hmuh ang kha a ni ta miah lo mai le. A hmai te chu a dangin a mitkhur a tla kuk mai a. A sam te chu a hreu bawm mai lehnghal a. Ka hlau lutuk chu ka khur zawih zawih a, au pawh au chhuak ngam lovin rizai chuan ka inlukhup ta vat a. Chutah ka khum lam pan chuan a rawn pen phei ta leh nghal. Ka hlau lutuk chu au chhuah ka tum a, ka au chhuak thei ta miah lo mai a. Ka khum rawn thlengin ka tho len chu a rawn keu tih hriat tak hian a rawn pawt ri hrawk hrawk a. Chutah ka rizai chu rawn keuin ka dulah a rawn zu ta du du mai a, a kut lah chu a vawt hit nguai mai bawk si. Ka hlau lutuk chu au kan tum leh vak a, thawk leh khatah ka ka chu a kaw hawk a, ka theih tawpin ka au tial ta a nih kha. Ka nu leh pa te chu an rawn zuang tho vat a, ka nu chuan eng nge ni Bawia tiin min rawn kuah vat a. Ka pa pawn ka hlauh reh nan tiin inchhungah chuan a kal kual puat puat a. Hlau la khur zawih zawih chung chuan ka thil hmuh te ka sawi a. Ka nu chuan Bawia hlau reng reng suh i mumangah i mang phan a nih chu. Thlahrang te chu a awm tak tak hleinem, ka bulah lo mu daih rawh a ti a. Ka mumang a nih loh zia sawi mah ila an awih dawn chuang lo. Ka hriat loh avangin ka sawi buai nawn duh ta lo va. Ka nu leh pa bulah chuan ka mu ve ta a, naupang tih takah ka muhil ve leh mai bawk a. A tuk chu Sunday a ni a, zing ni eng mawi tak mai a rawn chhuah takah chuan zana ka thil hmuh pawh hre chang tawh lovin ka nau nen chuan kan infiam leh ta zak zak a. Sunday school kal te a ngaih dawn avangin hma takah chhung inkhawm neiin chaw kan ei sawk sawk a. Ka pa hi dar vawtu a nih avangin kal hma ngai a. Bawia i nau nen khan lo kal mai ang che u. I nu nen kan lo han kal hmasa ang e, tiin min kalsan ta a. Mafela nena kan thawmhnaw indah tawmna thingrem atang chuan ka Sunday thawmhnaw te la chhuakin Matei pawh insiam hmanhmawh tura tur chungin ka insiam ta sawk sawk a. Kan insiam zawh chuan Matei chuan a u kal ang tih pahin pawnah a chhuak ta nghal a, kei pawh chu pawn lam pan chuan ka kal ve nghal a. Kawngkapui ka kan dawn chiah tih chuan ka pindan lamah chuan thawm ka hre ta. Kan thawmhnaw dahna thingrem chu a inhawng ri chik tuar a, pindan atang chuan Mafela aw ngei mai chuan a u min lo nghak ru ka inkhawm ve duh a rawn ti ta mai a, ka hlau lutuk chu ka chhuak vat a, rang taka kawngka kharin ka hawlh kalh rawk a, thingrem inkhar ri thuai leh pindan atanga rawn tlan phei hlawk hlawk thawm mai bakah Mafela'n A u, Mami, min lo nghak ve ru ka tih kha, tih pahin kawngka chu chhung lam atangin a rawn chum ta vak vak mai a nih kha. Matei meng phawk zet lam pan chuan ka tlan phei vat a, a bana kaih pahin ka tlanpui ta dawr dawr a, tui lo zetin Sunday school pawh chu kan kal tling tla ta hram a ni. Banah chuan inah pawh haw ngam lovin ka pa te kan lo nghak a, kan thil hriat te kan hrilh vat a, ka pa chuan pastor a va rawn ta vat a, Pastor leh upa te lo kalin tawngtai rualna te neiin kan in chu an rawn hlan thianghlim ta a, Mafela pawh chu a reh hlen ta a ni, tiin ka thianpain min hrilh a ni. U Thangmawia thlahrang tawn Bai Madena Hmar Kum 2007 kum khan Tachhipah ka va awm ve zuai a, tah chuan U Thangmawia hi ka hmelhriat hmasak niin kan nula rimnaah a thlahrang hmuh thu hi a sawi a, Ngaithlatu pawh kan awm nual a ni. Thlahrang hmuh kum hi 1981 vel niin ka hria, ka chiang lo tlat. Ka thiante pahnih kei aia u fe, u ang chia ka en te chuan Sialsukah mnf hotute awm lai a ni a, a ruka inpek kan tum a tiin Sialsukah chuan kan kal ta a. Mahse chutiang a lo ni awzawng lo va, nupui ruk tum kalpui atan min lo bum chhuak lek kha a lo ni a. Sialsuk kan thleng a, ka kal ve zel an phal leh si lo va, Sialsukah hian min lo nghak rawh tiin thlen in min zawn sak a, tah chuan lungawi zan lo chuan ka innghat ta a. Ka thlen in chu nupa reka khawsa fa pakhat thla nga vel leka upa hi an nei a, an in pawh Mizo pa in a la ni a, khawdai fem taka awm a ni a, an inthlang chu dai a ni nghal mai a, fal tha tak a ni. Tlai chaw kan ei khamah khua a thim a ni mai a, rei pawh kan titi lo, kan mu nghal titih mai a. Chutia kan titi lai leh mutna kan han phah vel lai chuan mau chhungah hian lungte daih ila, kal pahin hawl ila, ri rak rak se chutiang ang ri chuan ka thlen in chu a kal hual reng a. Hlo enah pawh ka en lem lo va, chutia ka mu fel. La muthilh hma si chuan chu thil ri rak rak reng chu kawngka zawn vela a thlen chuan a reh ta hmak mai a. Kawngka zawn kan hawi phei lai tak chuan ui parang ruk mai hi inchhungah chuan a rawn lut hlawl mai a. Mak ka ti ang reng khawp a, Mizopa kawngkhar nem tawlh theih keima kalh ngei a ni a, ui khan engtin nge rawn hawn theih zawk ni? Chutia ka en reng lai chuan a rawn kal phei a. Ka ke zawnah a kan kher a, mut dawna ka thawmhnaw hlih banga ka khai chu a va hnim kher a. Hey, ui, chhuak rawh kan ti chu ka thlen in nu chuan ui kha hau suh, hau suh, awmtir mai mai rawh tiin min khak a. Ka kawr a hnim zo chu kawngka lamah a let leh a, kawngka bula a ding chu a rawn inher chu Pitar var vek a inthuamah a chang ta reng mai a, hlauhna aiin mak tihna hlirin ka la khat rih zawk a ni. Hemi lai takah hi chuan ka mutna bula khawn var ka hun chu a rawn herh hniam ta mai a, thim ka hlau si, a ful deuh thawhin kan herh sang ve leh a, vawi nga vel kan inherh chhawk zak zak hnuah a thinrim ta a ni ang chu. Ka hmai si deuh thawhin a rawn kun hniam a, Min then khum mai chu ka hlau lutuk chu second 20 vel chu ka thi dang a ni. Nikhua kan hria a, kan che vel avang a niang chu ka mutna piah lawk chung atangin buh thlei sa fawnga an dah chu a rawn tla thum tawk mai chu ka hlau leh phu nasa lutuk chu fitli velin ka mu kha ka kang dawrin ka hria. Chumi zan chuan vawi khat mah ka muhil lo va, hmelhriat dang nei ila ka riak chhuak ngei ngei ang. A tukah mi kan zawt chu ka thlen in pa nu a hma lawkah a lo thi a, a thla lo hrang a lo ni a, an inriak pawh zan thum riak tluan ngam awm lovin an ṭil ṭiak vek a lo ni a, kei tluka hmai chhana thla hrang hmuh an tam bik lo khawp ang tiin min hrilh a ni. Min hre chiang Bai Leo Dika Changsan. Fur khaw thiang tawhna laileng hi chu thiang tak a ni a, lung tih len viau tum mah ila chu zan chuan ka theihnghilh tawh miah loh tur thil a lo her chhuak si a. Hetianga ruah sur bur bur duh hun lai hi chuan rukru te pawh an lo hmanhlel ve reng a. Kan kawmthlang lawka sangha dil a sangha te hi an lo ru fo mai a, chumi veng tur chuan dil thlamah ka riak ta a. Chutia mahni chauh a riak ta chu ka inla free em em a, ka zu thlawr sa te pawh ketli ah dahin kekawr te chauh ha chungin ka in ta vel mai mai a. Chumi zan kher chu ruah a sur lo a, thla eng ruih mai a, ka thil chan chu lo chhuak ta sela ka hmeh en tel miah lo pawhin duh thalin ka sawi sa thei ngei ang. Ka sana ka en a, dar kua a lo ri a, thawm ka hre ta tlat. Ka silai, ka puin India ulh bun Shaktiman a lei a, a duh thu a sam lo avanga min pek ka tana hlu em em si chu ka chuh ta vat a. Chung rukru ho chu phuh darh vek tumin ka veh ta them them a. Dil kam sira len den ri ka hriatna lam chu ka en reng a, mahse engmah ka hmu lo tlat. Tui lah chu a phone eih lo zui. Mak tak a ni. Ka eng ken chuan ka chhun kual pawp pawp a, thil danglam ka hmu lo. Ka lo rui deuh tawh a nih hi, bengchheri ka nei leh tawh ti sap chungin thlam pan ka rilruk ta a. A nihna takah chuan heng hun lai hian thlamah kher lo pawh hmun hrang hrangah thawm ka hre ziah a, mahse ka hlau lo. Ka thianpa Lalmawia thla a nih ka ring nghet deuh bur. Thlam ka thlen chhoh hnu chuan zial te zuin mut zai ka rel ta a. Ka muhil tui tan dawn chiah tihah chuan thlam leih ka pui chu a ri ta riap riap mai a. Ka hlau rilru ta riau mai a. Kawngka lam chu ka en reng lai chuan ka thianpa thi tawh Lalmawia hian min lo be tlatin ka hria a. Mahse benga ri hriatna ni lovin ka rilru zawkin ka hria. Dawi zeppa thlahrang i zawng chiah ni lawm ni, i lo dawi hle mai Nepa, Lalmawi, mi ti buai reng suh, mut ka duh a nia, ka ti chhuak ta phawng mai a. Chu veleh ring lutuk leh za em em hian ka bulah hian Lalmawia chu a nui ta uar uar mai a. A rim lah chu a thang em em mai si a, ka en chiang thin a, ka thianpa Lalmawia kha chu a ni thei tawh lo. Kan naupan laia tournament lian a, ball liam kan um hlawh a, t-shirt in ang kan neih kha bal lutukin mar pungin chhing tuiin a ha a. Thianpa, min hlau a mi? tih pahin min kuah ta a nih chu. A dam lai pawh ka hlauh hleih loh tiin ka inti pachang a, Lalmawi tho rawh, ka mutpui peih lo che ka ti chhuak thei hram a, chu veleh a bo nghal a. Ṭe rawng rawnga lungchhe van kaiin a ṭap bawk a, rap thlak khawpin a nui zui bawk a. Chutih lai chuan thlam chu nasa em em hian a insawi bawk a, awm ngaihna reng ka hre lo. Ka nu ka ngai ber ta in ka hria. Hlau taka ka rizai a ka inlukhup tlat lai chuan rizai chhung chu A thaw faih faihin ka hria a, ka meng chhuak chiah chu ka rei, ka hmai zawn takah Lalmawia'n min chhiat khum, ka ṭe ring ngang mai. Ruam zawng zawng khawk rum rum khawpin ka nu ka ko a, ka tho thut a, silai ka chuh nghal a. Chu veleh amah chu a bo daih a, thlam lah a la insawi nasa si. Nui ri rapthlak tak tak te nen ka hlau em em a, pawh vawi thum ka hmet puak hman. A chang chuan ka kap fuh a niang, a rum leh dur thin a. Hetih hun lai hian zing dar thum a pel tawh, rei lo te hnuah ka nu a lo thleng ve nghal. Ka nu hi nu huaisen ve tak, ramhuai leh thlahrang hlau ngai lo a ni a, ka nu kuahin ka tap hawm hawm a, kan haw chho dun nghal a ni. Khawhar inah naupangin min thut, Bai, Malavarte, MCF. Thingtlang apianga sei lian a tun thleng a la awm tih takah kan hnapui ber chu huan a kal a ni a. Furah pawh huan a hnim duh avangin huan sam tura chhuah a ngai tho thin a, a chang chuan ninawm ve thin tak a ni. Mahse hnathawk theia ka dam ve ringawt pawh ka lawm em em a ni. Ni khat ka feh haw chu ral atanga khuang ri ka hria a, ka ngaitha lo hle a, khua ka lut a, kan in ral lama in pakhatah chuan uaima sil pawlin a lo inzar a, mithi kan nei tih ka hre thuai a. Mahse chiu ina chengte ka ngaihtuah chuan han thi tur awm ang mai ka hre tlat lo. An nu leh pa te chu an la tha lai hle a, fa hmeichhe naupang kum riat mi leh mipa naupang kum nga mi an nei bawk a. A tu ber ni maw ti rilru chungin in ka thleng a, chhungte ka han zawh chuan an hmeichhe naupang zawk chu an kawmthlang kawr tui hawkah a tla hlum a lo ni a. Mak ka ti hle a ni. Hemi zan hian kan tlaivar a, a tukah an vui ta a. Zanah kan lengkhawm a, lenkhawm ban chuan tlangval ve ta chu khawhar chhungte hnem turin ka inpu lut ve ta a. A hma zan kan tlaivar avangin ka mu vat a, mut pawh a tui duh hle a, a tuk zingah chuan inriak ve pakhat chuan zanlai pelh hnua an kawmthlang kawr a, naupang au thawm a hre ta tlat. Kei chu ka mut tui em avangin engmah ka hre lem lo. A zan lehah chuan kawngka bulah ka mu a, mut hi nuam ka tih zawng a ni nge ni, ka muhil leh thuai a. Mahse zan laiah chuan eng emaw hian min ti harh zawk mai. Ruah sur cherh cherh a, current kan off avangin mumalin engmah a hmuh theih loh. Mahse mihring thuttu ka nei tih erawh ka chiang a, a rih danah puitling a ni lo tih a hriat a. A vawt ti chu a khur dar dar bawk. Ka ngal velah a thut a ni. Hetih lai hian an tualah motor a rawn tlan a, a light engah chuan min thuttu chu ka hmu zuai a, ka hmul thi a ding a, ka ṭim ur ur thei a ni. Kan riah chhan hmeichhe naupang an kawmthlang kawr a tla hlum ngei mai kha a ni. Zah ka dawn thei tawh lo, ka tal vak a, ka ṭe thawt bawk a. Mahse, engtik laiin nge a bo pawh a hriat loh, a lo bo hman a. Ka bula mu te an lo harh a, han sawina chi a ni tawh si lo. Mangchhia ka mang alawm le, ka ti ta ringawt mai a. Mahse, ka chiang a ni. Kha naupang khan min thut ngei a ni. Thil nuam a ni lo. Mahse, tlawmngaia riak kan ni a, a zan leh zelah pawh ka riak a. Kei chu min ti buai zui lo a. Mahse, midang pahnih pathum vel chuan kan input chhuah hnuah thawm an hriat zeuh zeuh thu an sawi a. A changin kawngka rawn sawi a. A changin an kawmthlangah a rawn rak vak vak thin a lo ni awm a, kei chuan chung chu ka hre ve zui ta lem lo a ni.